ปีเละปูตะปุยถูนะรำหวยโจไกมานีตนเจียกตูบิ๊กเดดี้จนปุยปาร์จงจางกรอนโปสะปีเละปูตะปุยถูนะเทนขัดเฟียแค่ชัดเหล่าจงจางอ่ะเล่มังไอดานันอันเหล่าวางินให้ฮิอัตักเงยกันตนนิยากรอนพอร์เลอันนี้กันปีเละปูตะขันปุยถูนะที่ละเที่ยงเหล่าตั้มตะกันเนียเทนขัดจูเอ็งมานิเลมเหล่าปุยถูน่าอัดทักกันเตียงจีตูนไลโคเวลเละกันรินดานเนนอินมิลโตเหล่าเตปอตั้มตะกอมไลน์เช่นขัดเรอจุตีลุยไงซัมจีเมียเหล่าเตปอมเวบอกจู่ไงซัมจีเหล่าจีงะจวนรำหน่วยรำหวยเจ้าไงเหล่าอันตีฮีอัตักเงินกันต้องเวทลัดไม่เล่กัดเทียนป้าประคัดสิลายลมเจ็ดไหมรำวะเปยเดวพุงลุงเจ็ดไม่เฮียออกมารำวะเขียนอามาปอยนักลเปียสากาตักไพจูกระเสลมเลยละวะวัยขัดจูจอยตลางรำวะปุยมินโซมาเกยลาจินชัวเละรำกัลลุยกัลดวมเจจีกัลอุนิเวบกะกัลโอเวมายะมาเสกชุงเต้นอันนี้เนนกันรำวะจวนเริ่มติดอนเหล่าติกระเสีย Adventure Program ชวนลบินกัลเวตาจิงชีปัจจังอินเกอินมุนชาลามจังอินจอยตลางจุกันลูตาเกยจวน Savage Rifleสายกะนานปอยอมเหลาขบกะนากะเกงะอันนี้จูอินละรำวัจัลติตะกะอุลบุนพีร์12 ปอร์งัดเฮียเกงะติจวนจอยงปุยชูงะบูลปุยมุนโซลันติบูลกงเลียนปุยอมนาจวนเรียบุกันสวลตาเฮลายมุนาเท่าเฮียน Adventure Club อินจอยตลาง Expedition กันในอินกันเหลาเรียกต่อบอกกันเรียบุกสวลนบุลาจวนบูลกงเลียนปุยไม่คือเราเฮียนขังโจมายะที่จวนกันเทนจานให้จวนสัจจานปอกันตุ้มเลวะที่สัจจางอังเอ็มหันตีวักปอกันตุ้มเลวสันนูแต่กันหมู่เริ่มจานดานะจิระเปลไม่ตัวอังเดวกัลกันนี่การขัดเวลเรียตุ้มกันนี่ทายจวนทิ้งแต่กันฟอมซาเวกะรองแต่กันโบลาจันเรียกันไอ้คำที่จวนไม่ไอไปอินกันตีดูนไหมมายะกัดเทียนป้าเป็กจวนกันปีปูตะขันรำหน่วยรำหวยจัวทะเลอันเตียอีเจ้าชินังเมียงอาติตามายะเกยจวนปีเละปูตะนั้นดูเหล่าฮิจูตีเหล่าทะโจกันเนียกติยะอันนี้กายเดาต่อจวนเฮาลุตุกตีป่าจวนทิ้งตุลวงจวนอลอนกายะโอรอลตบเป็นรำหวยจัวเจ้าตามายะกาวปอดทัดหัวยะมาเสียปอยมันตัดลัดไหมจุตาเลหันหูไรวักละวะจวนกันชักลกจวนเองติเรียดเหล่าอัตลุริดุบไหมกันอินเอนามักกันตินัสซาไม่ปุยจุกันตัวเองตัดลวมายะอันหูเดาจวนกันบุลเวลนิมบุกจวนพุนเดาหนัวนูอังฮิกันเสลตากันสิไลเวกันจูวะตาโตสไลตะกันหันเอ็นกวลเงียลปอินเองมากันมุลวะติจวนมุดนตะกันเสียมานวมติวักเหล่าจุงจวนกันมุตทวะกันมุเฟลเจ้าเตียจวนกันเปียเดวะจวนงูกริดาวชุยกันเสลตาสลัมปังนิเงยกันเสียเดวะวางินสิไลกาวซาเวอินโตสไลเนตกันหันเอ็นกวลไม่จูเอไข่กะจีเจียจางอันนี้เรารัมสมิดจานที่มาโตสไลตัดชุนาเดอังเฮียนชุนนั่นละมาเปียงจวนมิดเดเฮียนมิเลวหัวชวกเวกไม่ยันจูก็เทียนป้าจวนเมนนเขวะสิไลจวนกันหันเตียนกวลเวตักนาอาทมวนทากเหลาเคร์ไหมจูมินูลกจวนกันฉักละมาจังเฮียนทิ้งเลียนเอ็มไม่รอนตุทาอังเฮียนอารอนริทารุมมายะการเชียตุมินกันหันอินเซงแหงเฮียมาเซมินรอนเดลไงตัวรักันไงข้าเอ็งมารอนอมเละตัดลัดเหลาไม่นี่ก็เทียนป้าจูไงดำวัดีเลรอกัติยาอาเสเวตุมสังต่อสีกันมุลุยแต่ทว่าให้มีจานหิ้งกันมุเฮลเหลาดูนเชียงเคร์ไหมที่ทอริหุมอังเตกันเสียมาเสเอ็งมาที่ทบกสีละว่าอาจางเละจุงละมาเตเฮียนทิลเลียนปุยไม่ทอกอังเฮียนอาริเละฟัวทีนะตีนไว้ขัดเพยจูวกงูกรีอังเดวฮีอารอนงูเพยชุยกันทุชั่วขลลเฮงอารอนงูเพยเจลากันเรียบุกเสียมนักันโดการเวเดวหน่วยจวนอังงูตั้งได้ไม่นี่กันเรียบุกให้ไหลสิเจียลวินทิ้งินฟิตนี่ขัดเวลและกกางินกันโดเองรำสตานมาอันหัวยหันลุตั้งไทยนัเชียนี่เราที่จวนกันไล่วาร์ตะจักอาตุกังมุนทักขัวกันฉุกหลังหัลนั่นละนี่
kan thil ton kan han soi chu mol min ti mai kher mai heta tang hi chuan kan pi pu ten thiang lawan lo nei hi chu ti lo hi alo poi lo khop mai ti hi mu chuak chiang in ken hre ta ani then khat hi chu man lai an pui thu tak lai thil le Christian kan ni ma mi ram huai lo lai le tun lai khovel fin na le thiam na kan la mel riat ma mi te an ni a tam tak hi chu tun lai khovel thiam na le fin na mang hian a soi fia thei na meu mai ma se tam tak hi chu ti ve lo hrim ata na tha tam khop mai bok ti chuan kar khat cham tur angin chung te bula kan in soi si a mun tha mai te le mual pheng vela kan tei kual ta vel mai maya bulut ra tlan te kan changa kan kap thla ve nual ta thawa khuami te pon an soi sa rep lo chawa in van nei hle mai min te ve hialani hemi tum hi chuan ka hlau ve viau mai hemi tuma ka thian pa hi athi to a kan in kom ve na sa a ka ngai ve khop mai adventure program a kho chaklam tran tlang vel kan fan tum po in dung tlanga lian chiar lung len tlang kan tlo pa a ho tu ta hriat lo hlanin kan pani hian lian chiar lung len tlang lung to lot noya hian hruin kan in khai thaduna a noya hian chemte in ming kan kher ve a kan lum tun trep to a thlang lam chu asang ve mai khop mai ole adang chiar le main rem chang kan lalok ange hei kan hriat angin hun pui bo rok kan mang zau chawania chumi hnu loka boina neu enge moin min han nang chho nen channel lama po active man lo le kin ka phelenga ka chol de wang mai sia youtuber te po in za om khop mai min lo hra thiam le ram phon mai te u tuna chun pangai taka kal chho kan tum le tonga chuti rualin video pani khat ka po sa tangin viewer kan tla niam man hle ti alanga thei to pamin lo pui turin kangen tak meu chawani tin he number 9863138430 hian whatsapp mangin thu thiar tur nei emo kan channel chungchanga rotna emo faksel na ang chi nei te po kan dong thei renga poisa le thil dang po o khai sorry angai nom tul don sia tan le ngal chom mayang o ram huai le keima ziak tu David Lee Yang Ji kumsang ni le pali khan ram huai nen kan loin tong fu ve lau maya heng te hi ka ngai bo pui renga ma se ka han sei chuak ve nge zan kha chu ram huai nen kan in buana thom ring deuh te chuakin tuna ka sei zong po hian kala hlau hle a mingin eng ma ni lo maila counselor te kan lo ni ve a setana hian bin beina sa ve thing khop mai march ni ruk zan chuan zandang ang bokin kan kem follow chu kan bang har hle maya zandar som pani vela chuan kan bang ve thei rama chumi zan chuan zandang ang lo tak main hlau na hian min tham seng maya ka ompo chuan duam lo hle mai le ngala ti chuan kan ban hnu chuan kan thlen in lampan chuan kei main ka hota a ka ho konga chuan min zui tu ni om tak hi an om reng maya a changin an phun ri sura kami chir hi chuan mu thei voi hian ka in hria chutia in lampana ka home klai chuan kong chaka tang hian thil dum lian pui mai hi ron pong chuak tul maya ka hlau ta hle mai chutia hlau ta ka en mek lai chuan keima chu min ron bom khat ta chuk maya ka cha lei thei lo zui ani ta maya thei top chua ka beilet po chuan ka hne thei ta reng lo maya a chak dan kha soi sen rual ani lo arim chian a thang huam maya arimin angkati ber chu sakan ut rim le dum ui huam rim ang hi anam hle mai keima ringot chuan hne thei don lo waka in hria ta wang chuan ring takin pathian ka auta a ma se a hlau lo emoni ti mai turin a huai sar tul maya ka soka chuan a rek ta ngeng maya ka chaw che zo ti ta chu ani ber mai ma se ka beidong trep to tia chuan pathian in ka ko na chu min ron ti hlo tin sakta a reilo te a chuan a re chun zom ta ani heng thil hi ram huain min ti chiat atum na liau ania ring tu ta chuan pathian nung kan nei ti hria in kan mang an to pa chuan a mai au zelang u ram huai rim hi hria in om ve to ka ringa arim chiat dan hi atluk pui sei tu ka hrameu lova a angka ti deuh ber karon sei mai ani e in ok hlum thla ziak tu lalrem pui
arei viau to na a kan sei ve reng reng ange kan no pan lain kani le kapu hi aizola anjin ve a kapu u nau nu fanu te ina chuan an thlenga an ina chuan riak loin an in hnuai ber mi ina an lua thin an chua lak lo lai ani a chuan kani le kapu chuan riaka an thlena tanga ni thum hnu vela chuan kapu le midang chu an leng chuaka kani chu ama chawin ina chuan a oma zanri ei kham hnu kapu te leng an lo hawm ma chuan in hnuai an riana chuan muzal mai turin kani chu kal thla a chutia zuk muta amai mi ching chu mi pakhat in ok hlum ni om tak in khai hi a muzela a han men chian deuh chuan eng ma chu mule ngai to boxi lawa amangang chu in chunga tlan chawin an thlen na te in le lama chuan alut taringota zandar som pakhat vela chuan an thlen na te lo hori ang hi a hreta a ti chuan a hoa an thlen in nu a ko jen hena chuan a thil tona han sei chu a u nau nu chuan a main an in luat te zinga an pa ber alwin o hlum to thu chu a soita ani thu ka thiam vak lawa in mi hriat thiam na ka di le thla in min rek ziak tu raven hat namte he thil hi october ni kuwa sang ni le som pahnia ka tona nia zan lai ani zana hin tv la internet khoi hian ka meng rei thei em a dar som pani vela chuan kan sitting room a kapa nen mu chungin tv kan la ena ma se kapa chu min muthil san daya kan room rong kan hnoi thata wangin sitting room a chuan kan mumaya midang ho po chuan min muthil san vek to a chutia mu chunga tv ka en chuan ka tv en chu ka lo muthil san daya computer po line on renga anhu rei lo te a chuan ka thang har hlol maya tv la computer chu ka va offa tu thlenga chuan mutura pheile mai ka tuma chuti lai chuan dar khatani boruak chu rid deuh hul hian ka hren maya boruak chu rid deuh nul hian ka hремaya chuti lai chuan kan then om te ui po chu bo vak maya ma se voile khata are daya ma se ngai that lo na em chu ka nei chuang lo ka muthil chuak lu tu ka wangin tu thlenga chuan ka muta a chutia ka mut hnu deuh loka chuan engemoni in minron ti buai ni hian ka hretlata ma se engeni ka hre hau chuang si lo a hnu loka chuan tu emoni hian tha tum ang mai hian minron rek vaka a kut chu alian ti ka hre theya ma se tungeni ka hre thei lo aw vak ka tuma ma se ri hi ka ka tang hian a chuak thei lo reng ani ber mai aw chu ka tum na sa ma se obom lak sak ang mak kani anua chuan chu thil chuan ka tak sapum hi a thut bet ni hian ka hria a ka che thei lo hrim ani anua chuan chu thil chuan ka tak sapum hi a thut bet ni hian ka hria a ka che thei lo hrim ani ka har hlol maya jinglam dar li alo nia ka unau pa office bang chu ka bula alo oma ka unau pa chu office a buaya wangin alo hove chi a ka unau pa chu bathroom in bol turin kala ke chuan ka va zui vata khang thil kha hril ka tuma dar thalang lam kan hoi chu ka ngonga hian in re na hnu ma hi alo lang kul maya makti em in ka en renga a chan chu ka mumange mokati awanga ni ka unau pa chu bul kuanga tanga aron chuat chuan in re na hnu ma lang kul mai chu lo re le mana ka unau pa chu ka hrila ani chuan mangchia ni chu min ti saka ma se min re na lai kha alana a min re na hnu ma po kha dar thalanga khan ka muchiang lutuk midang ka hril poin tu man min ring lo ma se ka chiang ani ka thian pa thlashang ziak tu rk ralte anu puina na in thenni a ka hmu atangin ka thian pa laltran puya ti pia chu kalam hule mia lova ka hmu lai kha chuan alung len melin aril ru engdang ma ngai tu thei mel po apulo ti ka hretlat ani ka khongai hle na a han hnem dan tu ka hriat bik tat lo awangin abula chuan reipom du lovin ka kalsan ngal thuai kha ania tp ka hmu atanga ninga na chia zandar somvel ani ka ring ka khuma magazine ka lo chiar lai chuan ka mi chira thil engemaw phejau ka hmu tatlat maya makati ang reng kher mai achan chu ka room chu chung lama ka kal tlata tukver pahnih te po chu ka kal thlap ti ka hriat tlat wangani
thil phe zeu ka hmu na lam kan en chuan ka room chung thutthleng fit nga vel seya chuan lungai hmel tak thamuan tu ngai ngoi hmel puin ka thian pa tri pia ngei mei chu kun deuh ngul chungin a lo thutlat mai ani chu a lo lu vengot dan tur om ka hriatlat lo awanga mak tir tak chung chuan ka en ta tlok maya chuta ka ngei tu hara ka khoma tanga tho chuakin tp ilo leng ani mo ka magazine thiar lai ka lo tuilu tuka ilo lu lai om po ka lo hral hlei ne mole local la khoma hian ron thu ve ro ngati nge iwalung ngai mel ve in ti pachangla hei magazine tang po om nual iril ruha chong nan ron chiar ve ta che mi pai ni lom ni mei che phakat wang mai maya khatia lungleng in dom kun reng turan hlei nem idu le zan in chui ron riak ve don nia a reng thuin engtin ngei lo lu theite tlata ti in aril rulak pen tumin ka han be bora ma se ani chon che chon zai re lo le min ron en zai po re lovin a thut ngai chun a thutlat maya makati ruk deuh mai chu ka room lai chu eng thahle na chungin tpm mel chu chiang takin ka mu thei tlat lo mai chu ani tina hman lo ka keima a ka lo om lai ang lo takin boruak chu awat tariau mai le nga la chu ta ngoi rein an hera min hnung chon zong tak mai chuan a thu le ta nga la makati tul mai ani chuti lai tak chuan ka khum lu lam ka khum bul chia tui in tur ka in chop na pepsi bur lian pa ngai tak a chan ve vel tui lom chu enge chan ti po hria thau lovin do ka na tang chuan atla tar ngot mai ani chu ka phude uzok na a kai ngai tu har le wata ka tui chop na chu chhar tumin khuma tang chuan ka chuk ta nga la ka chhar zo do ka na ka da le nuwa tp om na lam kan hoi le chuan alo om ta hau lo mai ani chu makka ti kher mai le alo lu dan om ka hriat lo ang che chuan a chua le lai om reng ka hreta hau lo mai chu makka ti lo thei lo ani chuta ka room kong khar le tuk verte ventilation te chu an kal that lo ka chek fel le thlapa motora ka khum lam ka pan le lai tak chuan women information atang chuan ka thian pa tun loka ka bul nai te om ve reng tpia laltran puya in o hlum thu an ron puang tatlat mai ani chu makdeu mai chu ka room a om lai kha zandar sompel hret ania ma se ain o hlum hun an ron puan chu zandar ko le chan ve vel ani tlat mai chu ani ka ril ruwa chuan anu puine nan then lungleng lutuk chuan tun ma alo ti thin angin aril runa chok nan rui lo ti lenga arui ril rukal sual chuin ok hlum ta ani ngei ka ring ta ani a tharau chuan kei tun ma a thian kom ngei ber ni thin chu minron tlo ta ani ang ti ka ring tlat bok in ok hlum ani lo ziak tu jesi charvet kano pan lai tangin thing tlang tak hlira kanom thina thil ton le hriat mak tak atam du khop mai keila a har chi kalo ni boka school chol to chuan thangkam le sawave tura ram kal ani maya zana tlangwal then khatten min bol fu changin thing thunung ram hnuai kanin da hlat siak thin lau kan nei ngai lo ni bere kan thian pa po hi ke ai no pang ni ma se a huai sen khop mai kan kho a hian dula mel chelo tak mai oma ma se buan chak lo ve deuh ni nan soi thin a khotwal tlangwal in leng a hmu meu lo ani tu kha chu thom mak tak mai ron om ta kan khodai mai bung kunga chuan kan khonula pakhat chu in ok luma hmu ani tlat mai keini a har ta chu a mun po kan wa thleng ve nge ani he nulo boral nu hian a thi dana hian rin hlel thil aom tlatin an hria mi then khat chuan tlaya mi khwal tlangwal alen pui hmu an lo om tlata wangin mi then khat chuin ok lum angalan tir mai chaunin an ngai thungani arwang thlak no mai atang hian aveng hnai dewa om te chuan thom an hriat thin thu an soya ral khata tang poin ama ni om takan hmu thu an soi fo wangin mitam tak chuan an hlau thei hle a ma nia kal chu soi lo thian dun po kal ngam an tam lo tran khop mai achang chuan zana na tur au thom po an hre thin ani ome zan kha chu kan thian dun hian chu milam venga chuan kan valeng ve a chu nu tharang chan chin chuan lo soina sa hle maya kei chuan ko oi lo thu ka soya ka thian pa la chuan thomin hriat le chuan mi lo ko ula kan fiang alo ti sam et boka chutia kan ti lai chuan thok le khata
oi kanu tia au thom kan seta a kan ngoi thapa chuta trap thom chuan a ron zom le ta a kan len na aleng ve ho lau chu an ti duk to maya chuta le ka thian pa chuan kalang atia kan chuak ta a midang chuan ron au elvelin in porte rengnen in tlan che ho le si don emni ti tein min au zuya ka thian pa chu chak zetina kala ka zui zela an ina chun sei ru kher le chemte ala a ke po chuan kala ve boka vakalang le atia khodai pon lampan chuan kan kal don ta a kan le na chuan kan valut le a kan kal tur thu kan hril chu an hoi phok kher mai ti chuan kan kal ta a thom po chu lo la oma a trap le vak thina a o tang chuan midang ni in kan hrelo kan nula o ngei kha ani tlata kan vathenga bungzar kan han chun eng chia mai chu a ma ain khai ang khan alo la omani chu ka thian pa chu na per ngota om zia om mel lo mit khap kar le ka bo le tamaya ma se athang lama chuan anui le ta war maya kan chuk le a ta che chuan le romol kan mu a abula chuan dam doi bur kan mu boka makti takin kan ena kan la a kan ho ta nga la thom po chu om zui ta lawani hemi nu hian tu main thom an hre to lo kan thil mu kha lo poimo khop maya an boi pui na sak khop mai a mor bok na chu soi lo mayang dan kala che an om alo ni mel zo ke rosa ya khoya nge ziak tu jesi charvet kan no pan lai hian kanu na thona wangin thingtlang mun ranga kan om kwal na sa thei em ka ti kha kho chak lama kan om na mun pakhat chu ala thingtlangin electric eng po an la nei lova motor po la lut lawani a kho chunga in tam jok po mizo pa in kan tiang deuh vek a sakala nia in za le som ni vel chawan om a khomi te chuan sanghatlang vuak te khotlang ngoi do te le sanghal hual te an la chingin an la uar em ani tleirol kan la hrelowa thing noi fum rol vel chau kan la nia chuna skula kalin zan lama thian te nen kan pon to thin tunang hian le khazir po kan la tina salo hle ani school chol hian rama kalin thangkam le sawave te kan uar hle thina tin luite dewa ngoi lem te kan do ve thina kan nun po la mol mang ve hle ani tum khat chu school chol lai hian kan ngoi do en turin luya kan kala kan lui kalna hi luite deuh ni ma se len den theina tur tok ve la nia kan thian hoin mi sombor ve kan kala arual kal kan ni boka nuam kan ti in eng ma hlau na chang kan hrengai lawani ti chuan luya chuan kan chenga sangha po tlem chu kan man boka chonhulamdar khat apel vel tong tia chuan lui kama hian tong bul kan hrele thina ma se tu ma kan musi lova kan ngai thalo chuan ho kan rot ta ti chuan kan ho ta hloma in kan thlen chuan tlai dar li vel bor aniang kan thian pa pakhat ro saya kim ve tatlat lo maya a chung ten mang ang em maya luya tanga kan ho don khan alo om sia ka ma akal ania akal pen lai tu ma sia kan om lo ti chuan a khotlang chuan an in puna tlang autte autirin a zong turin an chuak khoma tlaivara an zon nuwa leng kir chhong lung chhor do hian alo thu chu jingdar riat vela an zuk muwa a khuwa lo sikna sa em a azong tu te chuan an ron zon hoa eng ma po hremu mal lova a bodan po soi theilo an zuk mu na la chu mi hring tan chuan han kal thei na mai ani lo le nga la hrui hmanga oi thla in an zuk la chuak ta ani rosai an hruai hon nu kar khatna vela chuan a ron zi om tana a bodan po ron soi thei ta ani kalkonga tanga a kalpen dan chu hetiang hian a soya kan ho konga khan kan kal line palian pui pakhat hian min ron choi nol maya aw ka tum point ka aw theilo ka hi ka ang theilo hrim hrima ti chuan reilo te a le min da a ka zui ta ani enge mo hian min mol tlata wangin in lama hoa han kalsan tum na po nei lovin ka zui ve zela kham kar khokrok tak taka te kan kala thui tak kan kal nu in palian dang pakhat hian min ron fina an len zia chu an khup thleng vel chau kania ti chuan kan kal zela a chang le min choi boka ei tur mak tak te min ei tir boka ti chuan leng kira min hruaya ta chuan kalo mu hil zui le nga la
ka han har chuan ka hminga min ko vak vak ri ka hria ma se ka ei thei lo reng reng an ron hnai zel hnuah chuan palian pahnih chu an thin rim hmel em maya an thin rim hmel chu Hlauhawm tak le rap awm tak ani min autu te kan bul hnaya an ron thlen dawn hnaiah chuan rum ngul chungin lengkir hnuaiah chuan min chuk thlak san ta dai mai ani ti in a soita a hmeichhe beidawng Lawrkhawm ziak tu dx namte kumsang hi le som pathum kumtir ania ni khat chu ka bial nu nen kanin hmuwa school chol lai ania wangin an kom thlang school tukver chu hongin a chhunga kanom duna school tukver kan lu lai po hian thawm kan dim khop mai a chan chumi in min hmu kan lo wang ani room pathum a oma ain pindan veka dar kar chan ve kan om nu chuan ho karota kan chhuah dawn hreta chuan kei chuan vengkar a hlasia kan om dun lai hi video in late ang katia kanin ko a video chuan kan lata a ti chuan school atang chuan kan chuaka kan hota a keipo chu kan veng ka panta a in ka thlan chuan kain no puara kain no puar zo chuan khuma kamu hala ka bial nu ne na video kan lak kha ka chuak zoka ka phone ka phora ka han ena ka hlim hle mai ka lungte a leng le nu no ma se ka rin lo tawin thila thleng tlat ka bial nu ne na video kan lak laya kanin ko alai chuan hmeichhe beidawng auri ka hretlat mak ka tilutuk ka han en that le po chuan kan omna school chhunga tanga ron chuak ngei chu ani beidawng au tuar thawm ri ani ber mai nga tinge kan om dun lai khan kha au thawm kha kan vasha si lo ve ka ti hialani mak ka ti ema wang chuan ama po chu ka text hiala ani phei chuan ka soizong ringot point a hlawa kanin hmu vele en ve ro ka ti po chuan ka du lo delete ro ti in min ngen hialani school chunga kan om dun lai khan a re te lul nen khatiang au thawm kha hretur kan nia sin le ka thian te pahnih ka hmu a makan ti ve khop mai ka hmeichhe beidawng ron Lawrkhawm kha school chunga tang nge ron chuak ania a khok rum le ngala sin mak ve takani mi then khat hnena kha school chanchin ka zo la in engwa kan thra si lo a mak ti bak soiwak ngai na ka hrelo ani a pasal thai na zui ziak tu jesi charvet kapu zon hi kumsang ni le pathum kha na borala a thlai a hrang na sa hle thinin an soya an in a riak tlangwal ho po uaime hun zan thum em po riak lovin an chuak vek hialani a boral nu hian a ro sum in chu wangin anu puile a unau te chu anin ti buaya ko thial an thlengani a chan po kapi zon hian fabik pahni aneya a pasal nen hian fa an nei lawa man le mual po in hlan lawan ni nima sela a thla hrang an ti chuan a ro sum anu pui hnena a hlan na le kha azia a da that na soi a lo du wang ania he me thu ro chi a da na mun min hril thu karon post to kha heta tang hian a thla hrang thin an ti po a re to a nima sela kapi zon hi a kalna apianga a zui thung thina hei wang hian a fa te point an hlo pha hial reng ani atira chuan engma kan hrelok lova ma se zan rea hian kapi zon chu a phun le sep thina hei wang hian ka ngai a thalo tanta a fa te ero chuan an hre har deuh thung ani Manipur kan zin chung hian ka hre to a fa te ero ka hril du lem lowa Manipur atanga kan hon nu hian naute kan nei don hnaya Mizoram a aron zina kan ruma khum kan da ta chuan a riak thina ti chuan zan khat chu ma takin kan muwa ka thian nu mu thei lo chuan min kai thowa ka pi zon nu chu zoite te hian a phun sep sepa reilo te hnuwa chuan thosi len chu thlichem ang mai hian ain hlim tamaya ka thian nu chuan a hlau khop mai anu han zo lain engma ni lo ti in a chang mai zelani ti chuan tluang takin naute kan neya damdoi in atanga kan chhuah zan chuan naute chu alaya kan mutira kei chu asira kamuwa naute chu nau puanin a hmai kan khua zanlaya chuan kan puan khu na chu ron in honga kei chuan ka hra thiam maya ma se naute nu chuan a hlau kher mai ma se engma ka hril du chuang lawa nakina chuan kan thosi len chu kawa a re zui maya
rei vak lawa chuan kapi zon chuan no pangin an hlawang che tia soiri kan hrele a chumi atang chuan ka thian nu chuan anu chu enge thilom zia azot chik ta a chumi tum chuan a pasal tharawin a zui reng thu chu a soita ani hemi atang hian ka thian nu chuan a hlo em awangin kapi zon po chu kan room a riak talawa ma se no te ron en thin ti ka ria kan room a chuan alaron kal tho thina wangin kapi zon po chu ho ma pha ta ani ka thian nu hian anu chungai hle thin ma se apa tharaw hian a zui thina wang hian zin po zin du talawa anin biak reng po in azot fo thin ani ma se hun rei tak in mulawin an oma keini po delia kan om to nu in kapi zon chu aron zin le ta a kan room lu hi zim de uboka chuata kan riak mai thina hemi tumpo hian thom al nei le tak tho awangin ka thian niu po om thangam le talawa chu wangin nu fain thalel tak ni ma se rei po om lovin min ho san le ta ani hun le ni tan liam zela manipura chung ko in mu khom na an nei don awangin min ron cha le ta a chu mi tuma kan kal chuan ka thian nu chu an ina thlengam talawa chu mi awang chuan mun tanga kan riaka hetia fanu me point a hlowa wang le ma ni ina po om that ngam lo wangin tha turin pastor ten kota a tong tai na te mangin thazui tu chuan narta a hemi zana tang hiana ron kal talo ni nge yang kapi zon nu kho har chu mulawina tap tlai war zakani kha thil kha enge ni ta angle ziak tu dexter pa hun aliama fa pa hun aliama tharau khovela kan chuang kai ta tuna karon sei tur hian I tharau nun zong a chom hau lawang le ma se tlem chukan hrilang che o ram huai le tharang te hi kanin soi thaina mai nilawin atakin tharau khovela hian alwin lar the ni ti hi tu ma hril chop ngai lovin kanuna alo thleng ve to ani kumsom pali lai liam ta khan ka du le pe wang po ni lem lovin I choya tui lo le to e mai in dait a hun le to ti in se thon tun ma addiction center ni thina khuan ka pa in dait turin ka chauka min son saka thiam lo zeta ka thian pa ti karon zia ve khang la na po khan khutilai chanchin khutlem chu karon soi to kha mi om thadu lo tak tak ti hre po nei mang lo nu le pa thu oi chu soi lo khotlang tan po ami ngai mo om le nok sak vdp khuang biakin aya lock up mail mungun jok rong bol tu mail riat aya police mail riat nga te chu chuak thei reng lawa khung khom kan nia khang hun lai kha mizoram thalai tam takte setanan drugs manga min sop tak lai ni tin maya odi ruang char po om fo hun lai kha ani ma ni in siam that tum na tak nei che soi lo in lak fit kha kan thu pui berania ram huai muam tok vela thin lung bal te po kan ni ta veang zan khat chu kan uata tui taka kamu hil chu thom dang lam deuh ka hriata wangin ka har hlola thom lo chuan lam nia ka hriata chuan ka beng do in uluk takin ka ngai thla a ma se alo chuan na tak ka hra thei lo uluk le zuala ka ngai thlak nu chuan thom om na lam chu ka zon hlat ang ain alo chuan na churin ai dein alo hnaya ka khum lu lok chu lo ni in chumi zan chuang khuwa thiang thakhop maya arsi po petuar nge ani ka khum lua tuk verkar tang chuan thi engma thosi lovin enge moni thom han soi fi thiam har sa takhi aron rilut se hian ka ria ka khum lua cigarette bomb karem thatte chu ron che derin ata pheka thlia thot om ka shebok si lo ka ngai chu thazan lova ka ngai chu thalo ru le ma se chumi zan chuan kamu hilvele mai boka atuk chuna chuan bong tu tho nen leilei na kan thoka chonu her thleng na kan tho nu in tlai lama kanin khel zom le ngal zata chutia ha taka na thok zo kanin khel zui le ngal chuan min pot chaw dew niang chu ka chaw dewa wangin chumi zan ma taka chuan kamua zandar soma tangin pon lama hian security guard ten kong min kal nana tin tuk ver zonga chuan bar vo vekani wangin kan chep ve le thin chutia zan khuwa maya min kal nan nu chuan jing lama kong chu min ron hon le chau thin ani
một tùy vàng lai dàn dar som pani hian ka khum lua chuan thori se ni om tak hi ka hrele ta a eng thom nge niang tia ka ngai tuana ka sen ma in thok le khata tukver chu ben dot ang main aron ri thuai maya ka phuchiang kher mai ka secret bomb rem ama zana tladar vek ka rem that le po chu angai ang bokin anron tladar le veka tang dang pakua om ve te churon harin kan phok deuh hra hloma light kan on thuaya ma se eng ma mu kan nei lo tunge a security guard an ni thayang em an ni duty ti tu hrelo kho har hian fiam thu minon tho khomani mai long mo ma se chu tianga mi ti thai du khopin hemi zana duty puti pe hi mi uang thuang ani lowa zan lai mut rea gate pui fit som ni panga sang thir phek lai pui ani ron lut langin keini min ron ti thai rongot kha ri nom lo mi pa ngai takani si kan hlau na ti re to matuk ver ta chu hongin bar kar atang te chuan hey tungea iwa mol ve zonga ti in por tak chuan kan han outlet vela chumi zan chuan ngai thalo takin kan mutlang le ta tha ma khowar hian hlau na laga ta mi hring te hi min lo chan him chiang ani ti alan na chu atuk jing kho lo war meu chuan adoi ber ko tumin kanin huai san siak le ta lai renga ti chuan zan lam thil thleng chu soi chun zom zelin zan deu ti pa chu wat fanga aron te kwal chung te kan han fin fia dar song pakhata chuan gate pon lama min lo chu san dai to chuni in ari sera arap om du nge mai chuta fin fia tumin hlau chung chuan kan in beng kanga chuta le karing ka kan man or ti in bangkil lamatang chuan eng thilemoni hi aron in the phein lopa a ribura ka phuchiang te asin ka kang zokin ka hria a thim si engma ka mu thei bok si lo chu thil ron tlak na zona mu te chu an lo tre thota chu vele ho tu pa chon rang zet hian phok hru in light chu aron on ngala room lai taka chuan filter chu man tlak lo khopa soi hian alo tla chu ni in ama khop mai water filter kha do san chunga nget taka bangrin chana phuar be atlak mai lo na perek ne na tlak dal kan siam ngat ania ma se khati te do ra soi boy khopa ron tata kha chu makkan titlang khop mai room kila om room lai taka ron tla phei ta dai kha fit som pani ve lai thuya awale ta ni chu tui taka han mut le na chi zia zang ani to lo kan ho tu pa howin khum te chu kan do zom ngal ta rum mai ani jing kho lo wara wadanga tang point thom danglam report kan dong tanual mai security te hna thil khendan kan report thuaya nursing a senior ber mai pireme point min ron tlo ngala kan ho tu te hna kan thom hriat chu soin tong kan lo in chu naka ma se anni chuan eng he huwa min lo ngai sak lo pian thar kan mamo aniange an nui var hloma wadanga tanga report tam taka omba ka big daddy te ho point kan thom hriat zan che khan an lo hrewe tho chuni in an niu atami pakhat soidan chuan kan uat hnunga tui zem chunga tang hian tu emani zuang thla hi kan hria kan uat pona chuan mi hring ni om tak vei kan hrebok kan hlau khop mai atia tin khati lai vel zantir lam khan an zinga mi dam lo pakhat hi buai pui ngai khopin anna a ani ome azan jung tur po tho pui ngai hial khopana ania puma hian azan jung tur chu tho puin ekin chung thleng chuan achela chutan let le tur chu ekin kongka chu amainen kharani arap om khop mai tin puma zan thang har hian apia chia khom ola chuan thu amule tlata kei ni la ka tering viau mai thayani ani khan eng tin nge ama chon ti ero ka hrelo water filter ron tlak zan khan kan uata khumruak pakhat kiang a hian mi pakhat hi ading reng ni in kan zinga pakhat bia ka chuan a soi ani po mu hil lovin a lo meng kur ani mel thlasang chu ka mitin ka mu ve hau lo ma se a mu te ai ma khan ka hlawin ka hria hun engamati hnuwa sina rongbol tu team pakhat te lo kalin rongbol na min ron nei puya kan hlim ta phian he thu hi ani na anga zia chuania mi hring hming le amun hming te po thup lawa zi alan vekania wang hian aziak tu emo amun nei tu enkol tu emo
mi hring hming kan zia lan te zinga mani hmel hriat zawng te pawh awm thei ania a bik taka tuma inchir the zawng a inti le inzo emaw soi neu neu emaw awm tur ani lowa a thiar duh chuan that taka ngawi renga chiar mai tur ania tin he thil hi kum tam tak liam tawh thil ania thenkhat te phei chu in la piang lawang chu wangin hming le hmun kan tar lan te reng reng hi tuma in chui zui phal ani lo ole heti china hen du tok le ri photila thungai nom tak tak dang len kalo kir le thuayang ka video te min lo thlir zo sak le wangin kalo me